thâu lệ Krista kan mẹ sia mingin chi bai vek ule hei lalpan hun tha tak mai min pe a tun truma hian sermon po ni lo lalpan thu min hril han soi zaw na po ni lovin kumsang ni som ni pahni a lalpan thil lo thleng tur min hril te chu karon soi don ani a hun rei lo te karon manglok don ani lalpa Israel te pathian kan pathian hi kan tan atha ema ami akole athan te tan hian buai na tur om hau lawa akong kan mu fia na turin lalpan hun bi mil zelin alalram chanchin tha thutak chu min hril thin ani ti chuan kumsang ni som ni pahni a lalpan thil lo thleng tur le thil om dan tur min ron hril toy te chu karon puang don ani kumsang ni som ni pahni a hian lalpa kan pathian chuan lalpa in dona thara win dona na satak mai alo thlen kum ani don ani ti min ron hrila chu puang chuak turin lalpan min ti a karon puang chuak ani kumsang ni som ni pahni hi maktak main pathian le lucifera anin dona kal zela lalpa in dona thara win dona na satak mai alo thlen kum ani dona tin chumi rual chuan kumsang ni som ni pahni a hian lalpa pathian chuan ami akole athan te saltan na rang atanga min hruai chuak kum ani bok don ani ti hi lalpan min hril ani December ni som thum pakhat sang ni som ni pakhat zanat lalpan min hril ani a he thu hi puang tura lalpan min ti awangin karon puang ani nam tin damna galili muna local tele lalpa damna mi te hnena ero chuan lalpan min soitir to a ama ero chu YouTube lama kan program lama hian soi ala om lawa to wangin tun truma hian kumsang ni som ni pahni a khil lo thleng tur le hun ron om dan tur lalpan tongkam toy te a min hril hi lalpan puang tura min ti angin karon puang ani chu wangin inral ring ro u lalpa ni chu alo thleng don ta si a Israel te lam chau lalpa a hoita a lalpa kan pathian chuan in dona nu nung ber ma chon tura a kole a thlan te chu lalpan min hruain he in dona nu nung ber ma chon tur hian lalpan a kole a thlan a thin lung tiloma ti hlim tu te chu min buat sain min siam fel diam to ani chu wangin kumsang ni som ni pahni a hian lalpa in dona tharau in dona na satak mai alo thleng don ani inral ring ro u lalpa chau ngai changin om ro u lalpan min ti ani lalpan zol nei ani na te pui thiam ani na te lal ani na te ani na zefam kima min din chhuwa tir to awangin tun truma hian lalpan pui thiam ni na atang ni lovin a zol nei ni na atangin lalpan thu min ron puan tir ani chu wangin hemi thu soi hretu apiang hian lo en reng ula lalpa in dona thara win dona na satak mai chu alo thleng don ani chu wang chuan harsat na satak mai alo thlenga sang ti som ni pakhat ain kum sang ni som ni pahni hi hun khirle hun thim tak aron ni le zual don ani lalpa in dona chu ma chon turin lalpa kole than ami Israel dik takte pathian hrin te chu lalpan kan saltan na zong atangin min hruai chua kan fek ro se amen